Desert flower bung som pangana khol pani mang kan thlona chu Ethiopia ram chung Galadia achumta a khote takte Somalia ram chung buana tlansan tura an kal khomna ani a thaler vai vut sen thung mai lungne na inpol kan han shu chan chu kan thlona chu a in so na sangei maya khwa ami zong zong te lo tlan khoma wangin vai vut khu chuan mel khadon lai a khu ome hetiang hi an la mungai lawa BBC mi le sat enen chuan kan han chuka man mo taka lo tlan khom te chu Somalia chongin lo bia katuma a chen chu Ethiopia mi an ni a chen chu Somalia mi pu an oma ma se chong dang an lo manga re lo te a chuan ka beidong ta a nisa hnuaya vai vut chim te ka han shele ta chu kano pan lai ka hre chhuaka thil tam tak ka ril ruwa lo luta katlan ta chiam maya thala tu ho cha min ron awa waris khoyang e kaldon antia kalzel ro u in kalna tura chuan lovakal ro u kalokir le mayang katia katlan zela vai vut te chu ka khu pa ka han noi nok noka thingkung ka han wana arovin apo hle maya ma se rasur hu na lo thleng chep tu ani ti ka sha thiam mai ti chuan thil zong zong an lo vul thar le anga ka thei tokin borak ka han hi pa kano panlai rimanam ram mai pona kan ra chin lai te kha heng khalir nim le vai vut te hi kan chen ani chen olel pa he hi ka khwa ani ka hole thei chu loma wangin ka bianga mi tu elwanga thingbuk hnuaya ka chu a ka chena mun nge ya ka kir le thei chu lomin ka khata ka ngai em china wang khan ka lung chele bukani ka han hoi kwal vela chu chen keima chawa ka om thei chu makati zoka tun ma zonga kongka ka hon ngam lo hong ang mai kani a keima abung sang kim lo mu le ang dewani kho akawa kir le chua min ron bia lai la ya kan lo lo ma che ti in min lo chi bai hloma suta kan be se angin thila om lo ti kan shchuak ta a kanu nia in soi kha alo ni le si lawa ka chung te mu thei dan tur chu tu mai min shil thei lo BBC mi le sa te chu an ngui hle maya a shan pa ka le turin an poisa ra manin adai to si lo Geria chuan awa poi em o he mi tel lo chuan kan thil ti hi atom na om thei si lo he hi atom nan kan man lo chuan kan thukal lain om sia anei box si lo kanin khoral mai don ani hi engtin nge kan tiang ati deuh reng maya ka chung te shian om le om lo zo tin chu khwa chu kan fang chuaka mitin mai chu min puyan chak le ni in alanga kan thil ti dan po chu adar chak le maya chumi tu ka chuan pa upalam deuh hi alo kala min la sha em aron tia shelo Ismail khakania ipate nen chikhat kan nia achia nai takani atia chuta zet chuan ka hre chhuak ta a kalo hre to lo chu ka zak rum zoka no pangchia kan ni lai ba kha chu ka mule tamya lo ani I chung te om na chu ka sha in ka ring inu po ka mu mai thein ka ringa ma se tui al theiman kama mu anga atia chutia a han ti ta ka chuan teu lo mai engtin nge he mi hi ka rin mai nga mang helaya mi zong zong hiya min buman tum ta vek mayam ni he pa hi poisa lo pitaila atlan bo puyanga kan mule mai to lawe mo ani om siya ti in ka ngai to a asoi zela hey motor chu ka neya ma se atui lam hi atia Ismail chuan motor pakhathi akoka chutiang chu Africa rama chau lo chuan motor om kher lawang adar thalang veilam chu a chenwal to a akhal tu omna zona phei chuan a om to lo shima chuti ani chuan hetiang thaler vai vut le tho tam takara engma veng tu a om don lo ti na ania ake tela chu a hlui che to em boka a hnung lam tela chu tu bawa chhut ngek to ni mai o mani ngoilok ro o kawa shil lok ange katia Geria kawa zonga helai pa pakhat hian ka chung te omna chu a shani o mina soya ma se akal ne tur tuyal thei mana phuta katia kan ringam do nem ni chu chia ma se ti chin phut mai lo chuan ti thei dang kan nei chuang lo katia an rem ti ve maya poisa chu an pita a chu pa chu rangzet na motora azwang luta vai vut khurum rum kara chuan atlan liam ta ngala Geria na thlir liam lai chuan a mela rin lo na lo lang chu ka mu thiam vek mai chu lawa kanin khoral le ta ti ni om tak hian ka mu a adara ka va beng thak thaka lunga su kanu chu kan mu em bang ka tiama che
ni thum ni ya ka ti ya chutiang ka han ti ta ka chuan an ril ru po chu anwam ve le ta dewa min hrai tura thlawna local le ma ni riat kan nei ya chu zong chu ani mai thlawna khaltu hne na kan la man lo deu kar lia mi ro hrai mai ro ti ngot the ni si lo Addis Ababa changa London thleng kan ho na tur po ti fel vek ani to a kanu kan mu emo mu lawe mo kan kal nge ngai do na ni chulai vela chengte nen chuan income na hun thata kan nei ya an ina ka leng kwala an cho te ka eya sa phawi ro chu tiang an ni ve lo in pakhat lian dewa hian an tom khoma puanan pha a le khabu le eng thatak tak an kenga thosia tama wangin zana chuan an mu tha theilawa chome chin siam sa ringot an ringa an nin thuan soi ringa thil dang ei tur om der si lo tlai khat chu Somalia papakhat hi kelte kai na lo kala sa phau chuan an lom hle a an chu lan chu la chumi hnuwa a lo kal le chuan avun li sa vekin arun petamaya hei in zanja tur arun tia angai na an shelawa an ngoi chap mai bel ka ho a mei ka chema kel sa chu ka siam ta a Somalia pa kalyam nu chuan kha kan ei turai siam chu ani long chu mo an tia niang chu enga tinge teulo waris enga tinge in soi si lo ka tia an ni chuan khatianga an lo chu len lo chul to asa han ei le si chu anun ron thlak an tia an ei tamya lo ani ni thum ka han tiam ringot po chu engma lovina liam le ta a geria phei chuan shomati zwala kanu chu alo kalme kang ka han tingot china ma se ani chuan a ring to lo naktuk tlaida ruka chuan helaya hian kanu chu alo thleng to nge yang ka tia chu tiang chuan engwanga soingot nge kani po ka shabik lawa ka ring ve to pa ka soi mai ani ka shilo nung ber chu geria le a chan te chuan nui sa siam nan takan manga engtin mo engtin ngei shata ni e waris chuan engki ma sha a thil hi a soilok thei vek alom ra sur hun po a shevek ania an tia ro lo sur hun tur te ka soilo ka wang chuan an nue za a ke chuan arima changin asur don ti ka shasi a asur ta reng ani lom ni kha ka tia iti fu mai ni kha an tia ti fu lam thila ni lo tuna chuan kanina dik taka ka lo kir le ta a hilai mun chu ka shachiang alom kan thil shat na awanga dam kho chuak thei chau kan ni ka tia anin en shek hloma in oi lo mo tlaida ruka kan sha ang chu ka tia atu ka chuan Peter pakhat nen kanin kom lain tlaida ruk mini som vela ala rik lo lain geria lo tlana marketing otang arun tia engmo inu lo thleng ni in ka sia kadinga kanui maya ma se kan la chiang che lo khapa kha lo thlenga nu pakhat hi arun shwaya inua nia tia run ente atia chu chan chin chu ram kang ang mai hian adar chakhle a ahun chung chu engpo ni se kan chan chin thangvel chu chung lai thil thleng lian bera thlinga mi zong chuan sha tan cha ka waris nu tak nge alem changle bok tuna hi chuan khwa thim chep to a mi puyan lo pun khom tam em awangin kalna tur po ommang lo hiala geria chuan ka kalna tur han keu ong chopa kan hmalama chuan motor hlui zet mai adar thalang po om to lo ngei mai kha alo dinga nu pakhat hi a hmalama chang chuan alo chuk meka a mel ka mu thei lo chungin a puan ba dana chang chuan kanu ni ti ka she thei nga la ka watla na ka kwa ngal chota kanu he motora hian mel tam tak kan lo kala ni le zan ni cholovin kan lo tlana kana chum mai atia geria lam ka hoya kanui varvara ni vel chu kanu nen chau kanom theinan hun min piturin geri kadila arem ti ve maya kanu nen kanin kom chu Somalia chong ka thiam dan po alonal tolawa chu ai ma shom chu kanin mi khwal en deu tlat atira chuan thil hote te kan soi phota ma se kanu ka mole wanga lom na chuan thil dang zong a hla khu zo veka abula thu jingot po chu nom ka ti kanu le Ismail chu ni le zan ni ngot mai cholovin an lo tlana a mela chang po in a chauti a shat mai kumsom panga chung hian alo tar man hle a thalir ni sa hnuaya a thorim wanga ni kapa chu alo om lova an va thlen hian tuizong tura a chwa lai lo ni a kapa po atar mel ve to khop mai ti kanu chamin shila
a kho mu afia to lo em awangin termit amamo thu soi boka kanu ten an local san hian niria zeta thang bo to a bo hlen em lawang chu mo kapa ka sha jang dan le tu na adin mun chu eng ang takin danglam to ang mo ka chwa san lai khat chuan a om lo hlanin lawin son dai ma ila zan khotim hnoya po min ron zong mu thwai zel kha ania kan unaw zinga te ber alia chu alo om lai takani a tin kapate fa pakhat po ismaela vakal lai hian alo om ve boka alia chu alo te to bi khau lo fit truk le insist li lai sanga chang hia min ron chuk ena a in ti thei viau le nga la alia chu ka wan deuh reng maya ani la in min thate no pangchia po ka ni to lo hi nupui ka nei chep to ania atiya nupui a kumeng zat ngai ni to ka tiya ka sha chia lo nupui nei thei khopa upa ka ni mai ani tak chu ma se kan nau te ber kha in miawa ti pa in alu ka han tuai vela ka pate fa pa chu alo nui varvara zana chuan galadi kho achung ko pakhat ne na kanu chu arya ka ke ni chu alia nen tun ma kan ti dan ang khan po na kan mu a chutia zana kan han mu chu thinlung taka muana le hlimna ka neya RCN chungin zanre tak thleng kan ti ti a kapa nu pui thar kan phar be ni kha kan soi chua ka kan pani chuan kan nui khya khya a atira chuan alia chu a in kil toi khop maya ma se ngaya ole thwaya ka ngai chen tak zet che asin iom bo rei to sia pui tling kan lo ni tamai hi ama ka tingot mai atia ka chung tenen kan han om ho le ta chu aro pui ka ti a kan ti ti a kan nui hawa keima ni chong nge yin kan du du kan soi thei ta a khwa ami zong zong chu kan chunga an tha em a ni tin hian chu ya min som tu kan nei zu jenga mitin mai chuan kan bula oman cha ka kan kal na lama piang sha zelan du a local ula ka fa te han chi bai te kanu po hi antia tu emomin mel sha tir zela heng zong zong hi supermodel ka ni wanga ni lova chutang chu enge ni po an shelo shim shim anzinga mi pakhat pem kwal ve chin kha kalau kir le ani mai kanu chuan enge ka ti chin a sha thiam ve lova soingyal ma ila aman phak chuang lo engmo i soi chu model chu engti na nge engmo i tho china chu engti na che amoni a ati de ureng maya engtik lai khan emo thalera jin mi tu ten emo na Sunday Times kathalak chuan na kha kanuan lo hon saka Somalia mi te chuan min lo chuang ve em a sap chong chan chin buko ma Somalia mei che thalak a chuang chu an lo lom ve khop maya kanu chuan alo mu in wari si ani hi ka fanu kha ti in khwa mi zong zong alo entir kwala zan khat kan han mang zo chu a in hla shun na po abo ve le ngal maya ka chunga chuan a in ti thu nei le ta khop mai khatyang in chuan chum ngai lo waris khoimo keiman ti dan ka han shilang che in omna chuan cho ta in chum ve ngai lo em ni atiya kanau po chuan thil sang sang ka ngai da min zo ta kein kalo chai fiam zuya ali ngoi mai te engma hi man phak lo nang ni thingbuk zinga cheng hian helaya hian in cheng reilu tuk to a I thil soyom zia po isha to lo ni hi katiya nyang chu mole nang chu I minga thang to a khothlang hau thil thlir dani lo ho pui thung ani hi tuna chuan khothlang rama I chenga thil engkim isha ta ni mo minlo ti ve thunga chutang chuan darkar tam tak kanin fiama anril rutin na chu ka du hau lova ma se thil thazok kein ka shil lo chuan tuin nge shil chuangang thil engkim chu ka shabi khau lo ma se helai ka omlaya kala shat ngai lo le mungai lo thil tam tak ka mu in ka sha ani bong puile kamel ringot hi alo ni ber lo thil tam tak thil dang tam tak ka shil theyang che katiya eng thil pakhata chuan thingin ki hian in chevel thil tam tak in ti chani rammoi tak tak in sakna an lo puitlin ma in thingtua in kit sowa hei hi adik lo ani katiya enge soyom za chu rampum pui thlir ni to hi achan chu thingin ki zo wanga ni ro asur lo wanga thlir zo kalum marlama chuan ro asura thingpo a om mai ani ati ve thunga chu wang chuan alom ro asur ramngo om wangin ro asur zo kani ni tinin thing te reu te in ki zela ramngo om man heklo katiya ka thu soi chu oi tur nge oi lo tur pu an sha chuang lo
kanu chuan min han en wangwanga enga tinge pasal ile nei lo min han ti phong maya he thil kher hi chu kum tam tak liam nuwa po liam dam theilo ala ni renga katan chuan kan in le chung kwa nen min chen sang tu ani kapa khan ati tak zeti ka sha a du thlan tur chetak min nu chi ani asoi anga om maya putar neya kadam chung hun zong zong ti chat vek ani lo chuan tlan bowa ka thil sha zong le ngai ngoi te tlan san vek zalen na tura aman ka pe khi anasa a khatyang du thlan na kha keimari la ra chunga chuan ti ve ngai lo sham ka be se kanu engwangin nge pasal ka nei kherang nei kher hi achulem ni hlotling taka mani ke ding theya ka om hi idu lawem ni kala nei lawani chuan ka du song tak kala tong lawani ang chu ka mu huna chuan kala nei ve mayang ka tiya tu nei ka chak to alom anwai chuan an chang rwala ka patia fa chuan I upalutuk don tunge nei du to ang che upalutuk alo ti ve ya keini yang kum som ni le para chu tu mai an nei du an rin lo wangin alu thing na na a ke chuan ban phar meu hian tunge ti luina in pasal nei duang nang ni pahni po hian engwangin nge in nei don ti in ali ale pate fa pa chu ka ko ka tuin emo an no lui chewa ni nge yang ka ti ya an pahni chuan ninang an ti ya ni e ma se nang ni chumi pa in ni a me cheta ni ro chuan soive thei omlo nei tura min ti le nei hunin ti ang chu zo mai tur ka ni chu enge omzia tu lo ngai to chwa kher nge ni a ngoi to te waris ka unau pa chuan lo ti a nang po ngoi ro ni chawa omta ti chuan kan na chu chana ngai ni ti geria chuan min ron shila kanu nen chuan voi tam tak thla min lak saka kanu hian camera la mu ngai lo wangin a hwa zong tak mai ni a kha thil kha la bo te u ka du lawania ati china thla la tu te po chu angai theilowa waris he pa hi kalson turin shilte keima nge min ena nangma zok kan pahni in en pok en du lo ti han shilte ka thu soila chu a thiam der si lo atiya kan thil ti dan te chu shil fyang yal ka han tuma ma se a beidon thla khop mai kanu isoi zong zong kha ashve kalom katiya kanu e sa khop mai thala tura chuan enge kan nui min zot ve sek boka atu ka po thaler kan kalvel te chu thla min lak sakle a no pang pakhat kamel tui alo in tir lai hi ka mufu a vati ve ka dila ka thla an lo lak tur chuan ka han in tir ta a ka ho mani chuan nu pakhat hian kan tin min ron chei saka kamera ma a chuan ka han phar chua ka nalan ti lo hle ang ti chu ka sha ma se lel nu ang mai ni in ka in ngai hetiang hi mana changa kan nam tin chei moina ani a pasal nei turte an cheina ani chumi zan chuan in thlana hun kan manga khwami te chu an zaya kut bengin an lama ra sur loma kan ti chen ang mai kha ani thinlung zalen tak kan hlim lai kha atu zinga chuan thlona lo thlen ma in ma taka ka thowa kanu nen tuk chuan kan ei du na England emo America emo kanena omadu le du lo ka zota enge ka ti anga atiya chu cha chu alom engma iti ka phallo iti nem tok to ani I ha chula hun to I ke te hi chul tirla ha dam takini omdo na lom ka ti a chu tiangin ko om theinang pakhata chuan ipa tar to a min ma mo ani abula ka omangai pahni na a chuan no pang en ko langai no pangi ti chu tu tenge kan puitling vek to si a ipa fa te mole tunge aming kha no pang te anei le kha ni tak mo fa panga anaya ado theinei na tlin talawan yang kan khosak dan kha shoma tilu tuk po anima na ipa en kol pe to lo po anima na atlan bowa kan mule ngai talo atiya kanu engtin ngei theyang chutiang ti turin iu palutuk to chutiang na hau tak lutuk no pang kwal reng mai chu nangni angkum upatan chuan nia ipa po a upato thowa minma mo ani chu ba ka chu jang ringot mai chu ka thiam lawang heng kum chung zong zong hian ka mai man ngai lawa che jeng nga china enge momin ti sakitumani chuan Africa rama Somalia a hian mun min ngai twa sakla kalau chau huna ka omna turin hela hi ka inani a hela hi ka shat ve chuna ni e ati a ka kwa vong vonga
kanu ka mangai che kalau kir le thua yang chu lo thei ngil reng su itan kalau kir le ang anui se ya ban vain min mang thata a thlona kan han lu chu ka insum zo ta lo kanu hi ka muli angem sha ta ni si lo chap chungin tukvera kada ka khwa le thlaler te ka thlir liam lai chuan nai taka ka thla an lo la reng thunga